kan lo let le ta e in han ri chho ngal mat mat mai teng face mask ATAN RUL A HMANG coronavirus do nan mai hup na face mask vo chu khovel mun sang sanga ti mak mo ani hemi kong a hian face mask mak sak tak tak le fiam thu nang zong anui za thlak tak tak face mask mang te po tam tak hriat tur a om Greater Manchester hmuna khwalzin pakhat chu basa chuan mek lain face mask dang lam zet amang ti hriat ania chu a face mask man chu arul khoi lian zet ani dei thung entin nge he rul lian tak mai hi mask sa aman theile ti in zo non che nai chuan anhuai a hian description a hian link ka da in lo endonia let bubbles in atarlan danin he bus passenger a ming tarlan lo hi Selford Swinton atangin bus a chuang luta Manchester Center lampang pantur ani thu tarlang ani tianga rula mai tuam bur chunga bus chunga athulai mutu te chuan an hlau thongin mak an ti bang lo ti an soya rule kher mak satana man na chan po social distancing lam chu ka soiwak ngai lovin mi ten an nei ngam nu tuk don lo nia arin wang ani thei thu an tarlang bus passenger che mak sak takina rule maya zem kwal ru alai lo mutu bus chuang ve pakhat soidanin rule lian tak mai mak satana han man ngot mai chu amakin alim om phian ati ve bok ti chi viawang amah chuktu rule nen damdawi nan lut Vietnam rama taining khuwa khosa tlangwal pakhat chu aram kalna rule kolin achuka wangin achuktu rule po an man tel ngal ti an soi he tlangwal hian doctor te hril danin amah chuktu rule kol takha chu eng ang chiang nge ani ti a hriat adu wangin damdawi lama rule nen hian an lu pha ta ani an ti damdawi nan thlen meu chuan damdawi na thok tu tele dam lo te chu an meng phok nga sain an phi ruai mea an hlau tak zet ti an soibok doctor te chuan rule nge boi pui masak tur ti le a chu ka zok chu ti ngei dan an siam thiam thei lok lova hun rei tak an boi pui nuwa thatakin an la sang thei ta ni he tlangwal hian rule in achuk vele a ngau a taksa lu chu phoi mei loin a chel beta damdawi in lam apan pui ta top mai ani huai se nang reng hle mai puwanan komse ti zong in subscribe ti kha in medonia ram chung lam in hoi ve teng fanu panga anei to hnuin nupui na pai mek chu mipa aniem ti hriat tumin apum a zai thler sak India ram Uttar Pradesh pakhat chu nupui pum zai thler sakin meichia nge ani mipa ti en atuma police ten an man ngal ti hriat ani nupui nen hian fanu panga an nei to a mipa nei ve adu ema wangin he thil hi ati pha ani ti in nupui chung te chuan an hek zui ta ngala an man pha ta ani nupui kum somthum panga mi chuan liam na tak atura Beruli Hospital lama en kol mek ani nupui naw pai chu thlasari na ani to a pa ber panel po athil ti rap thlak taka wang hian thu boi siam sak ani ti an soi India rama hian meichia ten an naw pai chu mipa nge ani meichia ti en phal ani lova mipa hlir fadu te chuan meichia an ni chuan nu pum chunga an that zui thin ani kum sang hi som pariat kum po khan Uttarakhand state chunga khuwa za somthum pahnia meichia fa nei an tle me ma wangin thu nei tu te an mangang tak zet ti an soya thlathum chungin no sen zanhi le som paruk an pianga an vai mipa an ni nge accredited social health service an hathok tu te point thil fellow om nge ani ti an soya chui ani don ti an soi bok thlo theina no te piang chu adam chung zong free airline ticket pack ani India ram Delhi to Bangalore inkara thlo na service train Indigo flight chunga nu pakhat chuan no te a hringa no te chu Indigo in dam chunga tan free flight ticket an pe ti hriat ani no te pai tu anu hi anaw hrin ala hun che lo na in he thlo na a chuan ni a kher rin lo takin apum ana thut maya vanei thlak takin thlo na chunga hian doctor pakhat alom ve ti an soi doctor baka thlo na chunga na thok midang te point he meichia hi duat takin an lo tuam hloma har sat na engma om loin tluang takin no te po a hring ani thlo thaina na thok tu te chuan lo na le in thla thun na tur om ho lovin an thlo na chuang mei cheno te chu an lo en kola
amah chak na pe a thei to pa an lo fui na mitam takin fakin an chuang tak zet ti the travel news chuan atar lang